kan riat angin bagwan man hi thamasa March ni som paruk khan Punjab Chief Minister atan rinomna thu tiam tira lak lu ani a tichuan Chief Minister thutthlenga lu atanga thlakhat apum hlum ni chia April ni som paruk nimin pia inrin ni khan Punjab mi puite ta na thulomom em mai aron puang chuak nikum lama tang toina Aam Aadmi Party in Punjab in thlana sarkar nan siam ani chuan electric unit zathum chin na thlon an sem tur thu an lo tiam to a kan riat angin Delhi a chuan unit zahni chin hmangte ta na a thlon ani lain unit zahni le zali in kar hmangte ero in aman chan ve an choi ve thunga Punjab a ero chuan chutianga then sang lo chuan unit zathum chin na thlon an pek top tur thu an puang kha ani a ti chuan sarkar nan siam hnu in than ma anin zorna le an thu tiam chu engtika ngen ti hlo tlinang ti a mipui le chanchin bumi ten ngun taka thlir an ngai ven thup lain ti hian Chief Minister in thlakhat a Chief Minister cham chia mipui te nga hlel em chu ti hlo tlin ani tur thu aron puang ta ani Chief Minister soyang chuan July ni khata tangin Punjab a chhum ko tin ten thlakhata electric unit zathum man hmang pel lo ani chuan bil an choyangai to don lova unit zathum maya tam hmang tu te ero chuan bil an pek chhun zom zel alangai thungang Punjab a hian electric bill hi thlatina sem lovin thlakhat dana a thlahni na zela sem thin ani a chumi dan zul zui chuan thlahni chunga unit zaruk chin hmang tu ten ham thatna thar hian dong thei do na unit zaruk aya tam hmang tu te ero in he ham thatna hi an chhor ve thei lo thungang Punjab a hian tun ma tang to in nam hnufual backward class schedule caste BPL chung kwa le zalen na swal tu chung kwa ten thlatin a thlonin electric unit zahni an lo dong thrina chungte po chu unit zathum ma ti san chho ngal ni in tuna chuan thlani chungin a thlonin unit zaruk an dong thei to don ti na ni a heng chung kwa ho bik hian thlani chunga unit zaruk aya tam man hmang ani chuan unit zaruk a pelna chin zong an choi angai ve thungang tuna hian Punjab State Power Corporation Limited PSPCL in chung konwai somsari pathum singriat hne na electric supply hape meka chung zinga za somriat pali chung konwai somruk pahni singni sanga vel zet chuan thlakhata unit zathum man hmang tling lo nia chin chia ani a chung konwai somruk pahni chuang zet te thlatin electric chitman hetia sarkari na tum sakani chuan nule patam taken tun lai thilman sang chho zel wanga har sat na han ma chon meka hadam na le chok jang khai na engemaw chen nan dong ngei don ti na ani hetia kan rama NLUP le SUDP vel kan kalpui thin dan angte ni lova party bill thliar than thei mi alova electric bill kal tlanga mi puite phur rit sarkarin na chok tur hi an fak omin an ngai san oma ma se heti chungpo hian ep tu party hroi tu te chuan soisel dan tur an ladap ve reng tho mania Punjab Chief Secretary Power Secretary le official dangte Delhi an zina Arvind Kejriwal an meeting alo nei pui po kha ep tu party hroi tu te chuan nasa takin an soisel to kha ani a Masen Chief Minister ber bagwan man hian thil tha zir tur chuan khoi hmuna po tir ngai se a officer te hi atir zel tur thu le zirna konga Delhi sarkar na tho dan po zir chian nge an la tum thu a soya tin in thandon an thu tiam dang zong po an ti hlo tlin vek tur thu le darkar somni pali chung electric supply thei tura infrastructure te ti changtlun nan kumthum velan mamo tur thu a soibok kan state party ten in thandon an thu tiam le sarkar nan chan hnu an bo zui thin dan te nen in anglo kan lo ti deuh mai theya in than le don huna chuan kan politician te poin an fim khur pha ve deuh to tura ngai la chuti rualin kan politician ten in siam that theinan mi puite po in thil kan chik peya o chuana chang kan hriat ve te po atul thina ni ti te rethar zelila tuna nimin pia bagwan mana thu puan zo a Arvind Kejriwal thu sei hi lo ngai thlak chhun zom ve nga lila in vain chi bai ka bu ka cheu voin hian Punjab Chief Minister bagwan manan thuro pui taka puanga Delhi mi puite na thlona electric an chi angin Punjab mi puite po in July ni khata tangin thlatin electric unit zathum ma thlonin an chi ve thei to ang in thlanma campaign laia he thu kanau pui lai khan tu man kan ti hlotlin thei an ring lova party dang zong in dot soya le dot thu tiama min pu hiala ni kha ma se hanenula hei ataka kan chantir tak hi kan soyang hi chu kan ti zel thin tia kan in zuarang khan
tuna Punjaba sarkar kan siam na thakhat apum hlum chia ti a kan thu tiam masaber kan ti hlo thling ngal chat ani a adang po amalte te in kan ti hlo thling vekang ti ka tiam non le a cheu heng party dang te hi chuan Punjab thau sokin sarkar account po aruak hiavin min hnut chia kha ani a ma se ka soi fo thin angin ril ru thiang hlim ram hmangai tak tak na ril ru apoimo ber Aam Aadmi Party hi party thiang hlim ram hmangai tu party ani a Bhagwan mana kai hruain sarkar thiang hlim kan din nge yang kalo ti fo thin angin ti hian thiang hlim taka sarkar en kolin thakhat chung lekin intan thupuan ro pui takkan puang chuak ta hani hi mi pui poisa kan ei ru vengai lova lebruk na thila kan in hnam hnoi vengai heklo Punjaba sarkar kan siam hlim phat atang khan dan lova sumdong le hlebru thin million tak tak ten min ron pana keite Bhagwan man le a minister hote MLA le party mi le sa te hne na ron kalin engtiangin nge thilin kalpui tu hne na nge thamna poisa pek tur nia engtia pek tur nge engtiangin nge kan ti ang ti in min ron zota thamna min ron pe kan tum hlom mani mase chung ho zong zong chu thiang hlim takin na thok ro u chu ti ani lo chuan zela kan khung vekang cheu kan lo ti zela wangin tuna chuan diklovin na an thok ngam to lo chu ti anga thiang hlim taka na thok chuan sarkar sum te kan hum zela ti hian thakhat chung lekin intan hetiang ruah manna tha lo chuak theita hi ni a he ham thatna dong tu chung ko tam takin tunlai thil man sang chho zela wanga har satnan ma chon meka chok jang khaina donga an poisa cheng enge mozat tal an hum thei pha nge ka be sei in thandona thu tiam te hi ti hlotlin tak tak turani ti le ti hlotlin thei reng ani ti po mi puiten kan ringam to lo hial zoka kumsom sari panga chungin kan rama hian eng party ma in thandona an thu tiam te voi khat ma an la ti hlotling tuan tling ngai lo party then khat le politician then khat te phei chuan in thana zo hnu in thandon thu tiama dot an in tiam siak vel mai thin thu te an soi hiala ma se ke ni chu tiang chu kan ni velova kan taka kan ram hi kan hmangai ani kan ril ru athiang hlima zirna po rual pol phachin kan ni chu wangin kan soi to chu kan ti hlotling ngei thin tukina man sapan he thu apuan kalo riat rual khan party dang swai tu te po in lomin kutan benganga iti thle mai ti in man sa phi lom pui na an hlanang chu kalo ti lain alet lingin ando dalin an soi sel hlau zok thung hetia party dang swai tu ten an soi sel an do dal na chan chu hengkal phung thalo le hlebruk na zong zong kan ti topa kan thak dang lam vek tur hi an ngai ngam lo ani mase an nin du lo engang mase ke ni chuan heng system thalo le hlebruk na tam lutuk hi kan thak dang lam vek do na naktu ka ke ni kan ome mo hom lo vemo Aam Aadmi Party a ome mo hom lo vemo po ni se kalphung dikle kalphung tha a om manga ya tu po in sarkar na ron chang se mi puisum anei ruk thei to lo na tur kalphung dikle kalphung tha kan sia manga ya chu kalphung ti dang lam na chu tu na Aam Aadmi Party hian kan thok me kani kan ramtan le mi puite ta na he na hi thok kan ni awangin hep tu party te chuan engang po in min do dalin min soi sel ma se enga ma kan ngai lova kan ramtan le intan thei top kan chwa chun zom zelang kalome